viewers dom tak tak te ka channel a kalo lom le ve ka cheu tun chum chu twal thana maksak le rap thak tak chui chwa ani dan te kan lo soile dona hemi big phe hi chu in ngai thak do zong tak ani nge karinga atop thleng chik takin min lo ngai thak sak donia ole kumsang kha zakwa somria chawvel khan dating service anti mai kopui tur zonna atana an manlar em hi oma hemuna hian an video le thalak te chu an wada a ti chuan alo en tu ten an du zong ani chuan in hmuna hunte an neya ti khan anin du ton chuan anin ngai zong to mai chin ani he thil hi an mangwar le a tleirawl le milar tak tak te po in an tinasa ani ome kumsang khazakwa somrat pali khan Miami ya Miss Florida thlan ani a chuta telve final hial thleng pha Elizabeth Canyon chu program zo a chuan ina a ho to reng lova ni tam tak an zon fe nuwa po an muzo lova police te po an beidong hle ani chumi nu reivak lawa chuan Miami Grand Prix anti mai motor in tlan siak na mun lian taka an model meiche hmel thatak chu about ti shiat ani le a ti chuan meiche hmel thatak tak kumsom ni pani achanga ni rok in carvel chu an bauta zeu maya hemi awang hian police mei pia lama FBI le detective khodanga mi te po anron enroll angai ta hialani ti chuan an han chui fe nu chuan heng model te le meiche bote thala ka pianga hian mi pakhat langve zia hi a omti an she chuak ta a chupa chu Miami Miss thlanna khan photographer angin nula te hipnan thla te po alawala de ve chuaya kanrama po hian ama ang dewa nula hipnana camera lo le kwal chin shiat kanei nual mai chuan motor in tlan sia ka po khan kar pakhat akhal ve bokani ama hi om na nga ya a om reng ngai lo awang le evidence chiang tak an nei lo awangin ama zonnan athalak an nei te chu an la the dar hloi theilawa an zong ve reng thung ti chuan kumsang khazakwa somrat palia tala hese anti mai Florida khopa khata chuan tleirawl mel chave tak kumsom pakwa vel chawa upa chu abole tatlat maya he tleirawl hi Linda I ania meiche fel tak ania zirna lam ngai sang mi tak ani bial panghet tak anei boka anin ngai zong rei ve to hle a azirna lam ti lawa chuan tuipui kam vela inti thoven chu anuam ti berani ni pui chol vela po tuipui kam vela abial pa nen an kalni tin me china ama hi meiche harwang tak ania chan le ngai na tu te po anga hle ani ama ero chu abial pa nena an anniversary kumnga na anlom mani chia March ni som ni a molian taka bazar tura achhuak chu chinsha lavin about the report anile tatlat mai darkar som pani vel about nu March ni som ni pakhata chuan Linda ichu mu ania Georgia Bainbridge kongsira hotel lian lemlo taka hian ania thomno hamu mal lo le kelonga mang taka meichelo tlan lut thut an mu chuan manager po chu achiai man lekleka ti chuan an kho sheriff chu an kova rang takin alo thleng ngala chong fia chalei theilo hian mi pakhatin min kidnapa min soi sa ti chu fia lo tak hian a soi thei chok choka ambulance po alo thleng vele ngal meya an han boy som nu chuan ruma chuan an han shwai lut chu carpeta le chhuat vela te chuan thi sen hi alo om nei noya sheriff chuan forensic lam akaw ngala chulai mun chu anron enfia ta ngala Linda I chanchin chu adar chaklea Miami lama police te beng po athleng ve ngala mel zanga la ya hla achang chuan anron thlok phei ngala ti chuan Linda I po chuan midangin an tuar ve theni ti sia in asoi sakna hliam na satak po soi theilovin police te puitur chuan a inti pachang ta shama Linda I soidan chuan mola dor pakhata chuan he pa hian aron beve topa model ani dule dulote aron zo thuwa soya mase Linda I chuan abial pain hetiang lam hi adu vak lo mai baka ama poina tuilem lauti ashila ti chuan ho tur chu alo zui ro ve renga car park na re taka chuan
Linda I chuan a soidot theilo na in a thin zone vela hian a hneka ni khoselawin om ngala a har chwale me chuan a kar hnunga chuan alo om to a ti chuan motel pakhata hian shwaya khuma ama hi tvn pa in mu a ama angai sak lo lai tak chuan Linda chuan kong khar chu avapan vata akal na chu tero te ani wangin a hong mei thelawa atlan chwa main aron man mana ti chuan anin beita a theitop chuan a beilet vena in aluwa chuan a chhuwa khuma chuan amuta thlopa Linda chu ni khoshelo anga re lote a omder nu chuan amita chuan a komwaka bathroom lama chuan atlan lut tadaya a inkal khuma bathroom a chuan reife avathi der nu chuan kongkhar chu a honga ama man tu chu alo om to lawani ti chuan police te chuan an rin hlel thalak sang sang chu an han en tira ama man tu pa chu a om ve em tia an zo chuan rang takin thalak pakhat chu kok ngalin hepa nge hi ani atia chuta ako pa chu Miami police ten an rin hlel an zon lai Christopher Wilder nge kha ania soita kang khan Miss Florida thlanna a and finalist Elizabeth Bowma Khan in la photographer poimo lutuk khan akia nga alo om ve renga nelpo anin nel viawani kha ti chuan chumi hnu loka motor in tlan siang na a model Rosario kumsomni mi bo chung changa po khan racing car pakhat hi alo khal ve renga Rosario bulnaya athalak mu tura omle bokani kha chuba ka hetiang ang deuh hian khoshang shanga ain son kwal na mun apianga meche tleirawl kumsomni vel bor chelo tak tak an bo thu report a omnual meya April nili sangkha zakwa somriat pali Linda I mu ani hnu darkar ni na a chuan California khopakhata Torrance an mola chuan ni pui chol chunga na tho tur zong turakal kumsom paruk vel leka upa tinai chu Wilder bokhian lo bia in modeling lam chu alo offer le ta a fashion photo lam hi alo tive na sabok nen kumsom paruk vel lek bum na tok thalak to sa moi deuh mu tir mei tur chu anga hlea car parking lot lama shwai thla in hlataka akal bo pui ta dei ani atuka afanubo report tur chuan pikeroli chuan police station avakala Miami le Georgia thil thlengkha an she phachia alo anima na tleirawl ni pui chol mang tur urlok ang vel leka an lo ngai saka an la serious lutuk lo ti chuan an ina changa mel zani vel hla motel pakhat Eldorado motel a hian a thlen puya heta hian ka thu i oilo chuan mitam tak kalo ti hlum to ania ti inawawa atuka chuan motora chuan tirin mundang panin akal pui le ngala reife an tlan hnu chuan hotel pakhata hian aria pui le a ta chuan asam ching takin atan saka tinai chu atilhum ngal don lawani hmel alanda na ti danglam saka ti chuan ni rup chung motorin azin puya motel sang sanga aria pui hnu chuan Indiana a khopakhat Gary chu an thlengta a hei hi tina I amanna California atanga mel sangkhat lai hla a ani heta hian Wilder hian tinai bula chuan ti hlum idu lo chuan mei chedang min man puyang che atia mall pakhata chuan an luta ta chuan tinai angrual tleirawl mel thatak hi a hmuwa Wilder chuan va beturin ati a lavak lawa chang chuan alo en reng boka ti chuan tinai chuan model ni adule dulo te chu avazota Wilder hi thala thiamania beauty competition atana andu thu asoi chuan chu tleirawl do ni po chuan alo hnial tabik lava thalak saktur ang chuan an pani chuan kara chuan aphura motora chuan achongkam manvel chu tidang lam ngalin tlan chia da tum emo thuwa oilo chuan mitam tak atha to thule ati hlum ve tur thu chu ashil ve a tinai chu va inbual turin atia bathroom achang chuan do ni chunga athil ti ten om tak chu asha chiang kher mai atuka chuan an pathum chuan an jin chuak le ta a konglaka zung tura Wildera achwa hlan chuan do ni chuan engtin nge he pa laka chang hian kan tlan chwa theyang ti in ti nai chu azot topa ma se ti nge na reng an shelawa zana chuan motel pakhat an riana hian ti nai nu Carol
TV a thu soi layan ena Wilder a vo na chuan chanpui tu an lama chang tam tak an om ti a hriat pha a an thla chu amwang ta dewa ma se ti thei an nei chuang lovani police le FBI ti hian ma an la chak hlei thei lo hle a mun khata rei lo te bak a om ngai lova a om na an hriat meu chuan mun hlataka midang alo ti buai man zel sinen thlani don chu an ta renga ti chuan atira kan soilan tak dating service a khan a video te alo da ve a kha video kha FBI te chuan an the dar ta a khovel mi pui zong zong mu atan TV channel a an broadcast ta ani ti chuan doni le ti nai chu a kar chuan a chwa pui le ngala mun fian real taka hian Wilder chuan a kar chu ati dinga chuta chuan doni chu a kau chhuaka ram hnoi dewa chuan a kalpui ta a ti chuan Wilder chuan a bei thuta a shoka a rek boka engkim mai hi a mu phe vek to ani doni chuan a thei top chuan beilet ve ma se ti thei reng reng a nei lo ti chuan Wilder chuan a chemte pai chuan doni chu a vit ta a thi tura a kalsan lai chu phe roi chuan a hmuni heta hian doni chuan engtin nge ka kalpo ka shelo kalka du'a ka thawa ka kalme ani pathian puina ani nge yang ati hialani engtin tin emo kong pui chu a thleng thei ta shama ta chuan delivery truck alo tlan hlova truck khal tu pa chuan damdo in nai bera kalpui ngalin a hliam te chu anasa in thisen hlo na sa hle ma se an chan chuak thei hlowa ti chuan a chung chang chu adar chak hle a alo har chwale chuan FBI lambing a thlenga zona tam tak an zon ngala doni chuan an mandan te tina in model ni tura a som thu te le engkim a soi nu chuan tina inu in kidnap ani thu a soi laya mi puite ngai dan le doni dam chuakin thu a soi nu a mi puite ngai dan chu ain anglo ta hle a news channel le newspaper tam taka po Wilder hian thurwal pui nei angin an soi hialani tinai che dan vele tlan bo na hun anei reng laya Wilder a thil swal ti apui zok lat awang te po chuan aniang tinai chu mi puite chuan an dem tak zeta an mu chin atang chuan an pu na te po chu a om viau thomei ome tinai po chuan doni adam chuak ti le chutiang ama pu na te po chu car radio atang chuan a sheve veka a car khal thlengin an hriat vek to awang le akal na lam an hriat awang chuan Wilder chu amangang ta a New York a mall pakhat parking lot a hian beti kumsom thum pathum mi chu silaya tin chungin a car lama shwai pheya ti chuan ami man ve tho ti nai bula chuan beti car chu khala ron zui ve turin a shila tlemaram hnoi ve deuh an thlen hnuwa chuan an dinga beti chu Wilder chuan a kap hluma ti chuan beti car an ruk chuan an tlan bo le ta a ti chuan ni ko chung chu ti nai chu Wilder a hian aman to a ti nai soilet le dana chuan voi tam tak an chung te le anu hmelshat nai vai ten kumsari vel ani atangin an lo khoi to china hetiang hi avoi khatna ani lo thu soin twar dan tok athiam thu soi bok ti chuan an kal zela Wilder chuan Boston airport kan thlen vele ka chwa zale nang che atia tinai chuan makati hle a ma se ami zianen chuan a ringam haulova a chwa vele a ka meyang ti a hlau hle ani ti chuan airport a chuan a ID te adila thlona ticket a book saka an in lama hole turin dollar sang khat a pe boka ti chuan engma soi to lo chuan Wilder chuan tinai chu an kholama a thon hole ta a thlona a thlo chwa ma kha chuan min mang changkai le mei ange min chwa zale nang ti kha ka chiang lo ti in soi hialani ti chuan Los Angeles a thlen chuan police station a tlan lut ngalin Wilder che dan zong zong chu ava soi veka Wilder chu an zui ta a chu ti rwal chuan criminal lawyer te chu an lo lang ta a apa po ate te achanga atana lo lang ngai reng reng lo kha ama ep tuwa chang turin a lo lang ve bokani atira chuan ti nai chuan na ati in tor thiam har ati hle a ama ero chu beti le doni chunga thil thleng wang chuan thu soi fia tura ti ani ve boka ti chuan Wilder motor
Wildera motor ni om taka lang chu thingtlang khore tak New Hampshire Colebrook khwa chuan an hmua police pahnih hian ring hlelin an ti dinga akar khal chu report an donen an chia chia awangin silain an tina driver chu chuak turin an tita a mase Wilder chuan akut chuan engi molak tumin abanani ti an shiatin police te chuan an kapa Wilder po chuan akap let ve boka police pakhat a hliama ti theidang reng anei to lo ti ain sha nu chuan police te chuan a re deuh hnuah chuan silai ri an shile ta a ti chuan silai khu vel a kian deuh hnu chuan an vakal hnaya Wilder chu a motor hnunga chuan ama le ama alawin kap hlum reng alo ni ti chuan an sha thei china thlani vel lek chung chuan tleirawl hmeltha tak som pahnih lai aman hmana heng tleirawl te zinga hian pathum chau an dam chhuak ani lindai le doni te hian mi tam tak ne na tangin thil pek te an dong na sa hle a waisen lo man po an pe hial ani amai ro chu tinai ero mi puile interviewer ten anti boy renga police officer captain Jim Pop chu chong chhuakin na satakin kan chuya FBI le khoshang shang police tenen tinai hian thiam lo na anei lova Wilder kuttor tu ve thau ani ti in mi puizo na achanga ti chuan zoi muangin ti nai po chu nun pa ngai na nung ve thei ta ani an mi swal pa ber la chu athi ta mei sia ti nai tan chuan a she om du ngotang le lam zong taka ngai to chuan kumsom paruk ve lek chu ni lo se Wilder kha atal o tir thei hial turania engpo chu ni se he thil chungchang hi chu ama ti na I ber po in ka che dan te awangin dem ka hlo ani mei thei ma se kum tling lau kalani a ka hlawa dam chuak turin ka beidana khan ka du reng wang ani lawa dam kha chuak turin thei top ka chwa ve mai ani ti na soya doni po in ti nai chu lo chan ve in a che dan chu engpo ni se Wilder nen kha chuan anin thurwa lo ti chu a chianga kan la no panga hun har sataka ri rufim tak kan mang thei lawa dam kha chwa nan athiam ang tokin ati ve mai ani ti in media te a shil bok engpo ni se he in la photographer pa hi a che dan rap thlak tak thei hmil chak khopin ti nai jok an boy pui donin alang tlat mizewa po hian photographers nula thalak sak pe deuh deuh hi an tam riawa an hlom nge hlom lo chu kan soi thei lo na a chu film khurtla na tha e kan channel min ngai hlut saka min ngai thlak sak tu te video thar ne na kan lo le ma chu mang tha vek ule